Awle chibai leh vek ule hei Alicante airport kan pan mek a zin chhuah tumin. Motor an tam hle a ni hei airport kan thleng kan timing a fuh khawp airport ah Alicante airport ah kan awm mek a kan driver hi Sergio nia kan thianpa I can presume yes to be the best driver exactly he is a good driver in the universe eh and we don't have problems on the way as well Square meter. Chuan kan pa hi khutah khuan a awm bawk a. In perfect timing. Switzerland pan turin kan inbuatsaih mek a ni. Tunah hian airport kan thleng chiah a ni. Kan timing a tha hle a ni. I Alicante airport a nia. Keipawh ka vawi khat hmuhna a ni. Ka vawi khat kal thlawh chhuahna tur a ni heta tang hian ka la thlawk chhuak ngai lo va. A chhung kan luh hma tawi te thlir ho lawk ang. Spain ramah chuan zinvui vak tam hun lai a nia holiday hun lai summer a nih avang hian. Ka rin ai tein Alicante airport hi lo pui a, a chhung te chu an lo van chei nasa em em. Zin tur khual zin vei vak an tam hle a ni, summer a ni bawk a. Keini kalna tur hi saw ti lam saw nia sawmkua atanga sawmkua niin ah kan in report dawn a ni. Umm tihian gate ah kan lut dawn a ni. Kan ticket hmang hian gate ah kan lut anga hei kan ticket ania hemi englo atang hian gate ah tihian kan electronic in a lo detect anga tichuan kan lut dawn a ni. Hian kan kal zel a ahh kan in tunah hian kan in check in zo chiah a check in han tih lem ah umm thawmhnaw te kan check in zo chiah a tunah hian khualzin veiva kan tam hle a ni khualzin tur kan tam hle a ni hei Alicante airport hi. A lun ve hle a ni, Alicante khawpui hi lian ve a maw? Security check ah kan lut dawn a tihian kan intlar mek a ni. Security check ah kan lut mek a ni. Alicante check check in ah security check in chhung a nia security check in chhungah kan lut tawh a tunah hian departure departure turin kan inbuatsaih mek a ni. A lian ve hle a ni a pui ve lutuk ve kan ti duh chauh a pui tak a ni zin vei vak an tam hle a ni bawk a na. Hei zel ang sawtah sawn kan gate hi kan gate tur hi khawiah nge aw kan en lawk ange kan gate tur hi umm gate number gate number hi gate number hi va inziak mai lo ve tah hian hmawrh ka hrethiam lo aniang engpawh ni se tha e. Bien vamos pui hle a ni Madrid airport nen a inang lek lek a ni airport hmun hi laiah chocolate te wine te. Inzawrhna hmun a nia hei Spanish wine Switzerland a kal tur kan nih avangin Spanish wine tui tak pakhat lei ve ila kan tia kan makpa ka makpa ka u pasal a niang chu biat atan kan duhsak deuh a kan han enkual dawn a ni. Saw lam saw kan luhna tur a ni ta thlawhna lo awmna tur lam saw lam saw nia. Hei pawn a rawn en chiah chuan hei hi Marquez tih hi Spanish wine a nia La Rioja atanga an rawn siam a nia hei hi kan han ken sak ange airport ah chuan man a lo to khawp a hei ehh euro sawm te nia euro 16 te nia bawk a na chuan hei phei chu hei Valduero hi euro 62 lai zu nia mawle mahse I think this one we get this one okay kan han lei sak ange hei hi okay take it okay umm wine bottle khat lei nan in queue a ngai hei airport chhungah a man a to na chu. Thil airport chhunga thil man hi chu kan hriat vek tawh kha an ti to zel a nih kha pawn lam aiin maw kan hre theuh awmin ka ring e. Alicante airport hi airport lian vak lo a ni na chu tin Alicante hi khawpui lian em em lo a ni na Barcelona te Madrid te ang te a khawpui lian em em a ni lo na marawh chu ih a lem loh ang hu in an thil zawrh hi chu airport hmun dang ami nen Madrid te Barcelona airport ang te tho in a kim em em a ni dawr a tam ve a maw hengah pawh hian a kim em em a dawr chi hrang hrang ih a lo awm ve a saw company lian deuh deuh perfume dawr te cosmetic dawr te keini Calcutta international airport ah chuan tiang hi awm ve loh kha. Hmuh tur a awm lo a ni. Kolkata kha khawpui lian deuh mai a nia, India ramah pawh maw khawpui lian ber pathumna a ni hial ang chu. Marawh chu an international airport chu engmah a awm lo, dawr pawh awm mang lo, dawr pahnih khat lek a awm a, chutah pawh chuan ruak hle a ni. Lak tur picture a awm lo, marawh chu hengah chuan enge khawpui lian over lo na chu a lian over lo tin a. Alicante hi khawpui lian tak chu ni pakhatah chuan. Aw ni e, khawpui lian tak chu ni. Nuaih thum sing thum chuang mihring chenna khawpui a lo ni reng mai. E helamah pawh hei dawr turu hle mai Alicante airport pawh ngaih ang ngawt a lo ni lo. International airport ah dang Madrid te Barcelona te ang kha a ni deuh mai a ang a ni an in ang khawp mai tichuan kal zel ila. Tam hle a ni zin tur in thu hmuk mai a maw en tur a tam nin hman a ni lo en tur a tam hle a thil hmuh tur kan ning hman lo a ni. Bag te an lo zuar a hengah bag leh thawmhnaw zawrhna hmun te a nia hmeichhe tan a bik takin bengbeh thi te zungbun te tarmit te a tam mai pheikhawk te pawh saw. Ril aṭam pawn hei hengah hian han inhnawh puar mai na tur a tam hle a ni. Coffee thingpui chhang chi hrang hrang ei tur te eat tihna hmunah pawn e the real food company a inti helai hi thingpui te coffee te ril aṭam pawn. an inhnawh puarna tur marawh chu tlemin a man pawn lam aiin a to hret. Emergency ah chuan ei mai kha remchang. Kei chu heng lai an thil zawrh hi ka ei peih vak lo a, ka in tiffin te ka in pai a. Tiffin te ka in pai a, nakinah hun remchangah ka ei ang. Tukin zing kan tho hma bawk sia maw ih dar ruk khuala thim kan thawh chuan chuan inah engmah kan ei tha fung fe hman lo va chuvang chuan kan ei tur kan rilṭam takin tih thu a airport a ei tur ka pai a ni. Umm tuna kan hmuh mek hi kan thlir mek hi burger king a nia airport chhungah burger king lo awm bawk a. A ei tur an intlar put mai hei Burger King tih te hi ka ngaina ve lo a keimah hian. Awle thlir tu te chibai vek ule. Hei vawiin ni ah Alicante airport ah kan awm a hei Zurich Switzerland ah kan nupa in summer holiday hmang turin kan zin chhuak dawn a airport ah kan awm mek a ni tunah hian engkim kan zo fel tawh a ih thlawhna. Kan a lo thlen a, kan in boat hun chiah kan nghak tawh a nih hi. Awle, kan video min lo thlir sak avangin lawmthu ka sawi ni sela, chuan Zurich airport ah kan inhmu leh theuh dawn nia.